Tinreng te kan dawn rualin khuarial hian chhiatna a rawn ken tel tum a awm thin a, chungah chuan mihring te leh thil siam dang ten kan tuar in kan inhre thin a, a tawrh pawh kan tuar nasa hle thin a ni. Tun tumah pawh hian sorkara thuneitu lamina an a hming an vuah Cyclone Remal hi May ni 24, 2024 vel atang khan a rawn thawk tan a, keini ram tuna a tuartu tena kan tawrh hun vela hi May ni 26 chawhnu lam pang atanga ruah tla tan a zan dar sawm vel atanga tam tham taka chawl miah lova tuk zing dar nga vel bawr thlenga ruah sur Kan tawn leh thi kan tawn avanga chhiatna kan tawrh hi a rapthlak dana hi tawngkam khat lekin point khat leka han tarlan ve kan duh a, hei recording te engkim mai kan ti bawk a, tin thleng pawha kan chhinchhiah theih nan te pawh thain ka hria a, kum 2017 khan. Mizoramin Saituar leh Thlipui, Saituar leh Ruahpui kan tuar hrep tawh mai a. Chutmi hunah chuan Mizorama tlawng lian ber, Mizorama lui lian ber, Mizorama lui lian ber tlawng lui khu an lian nasa em em khawp a. Tlawng kaia motor emaw ke emaw a zu kal thlakna kawng tawn tirh zawng zawng khu a rawn chim vek a niin zawng zawng nen. Tichuan, chutih hun laia Sairangpa dam te zinga upa bera an sawi kum 12 te, kum 87 tih te mi pathum laiin khatih hun lai khan chhiatna a nasat zia leh tui lem a nasat zia an sawiah chuan Sairang khaw din tir ata tui lian kan tawp nasat ber tum a ni e an ti a, chhinchhiah a insiam ang an ti a. Tlawngkai bulah khuan ban an phun a, concrete ban chutah chuan a chim chin a kha rawng senin an ziak a ni. Tunah khuan hmuh turin a la awm a, tunah khuan Zukalula zu entir a awi awm loh khawp a ni. 2017 a tui chim chin an chhinchhiahna kha. Tun tuma Saigon Rebel-ah hian chu an chhinchhiah chu fitli chuangin a pel a ni. Chuvang chuan he ruahtui kan dawn leh thlipui kan tawrh hi Mizoram in kan tawrh ah chuan a la ber a la nasa ber awm mai mang e tih tur khawpin kan kan lui lian ber tlawng pawh a lian a ni. Chutiang khawp a chhiatna chu kan tuar a, nunna tam tak kan chan a, in leh lo tam tak kan chan a, Luah zui ngam loh in eng emaw zat kan nei a, tin, mihring tena vanduaina hawl tawp kan thlen, thihna kan tawn a, kan inhui liamna hun thlan mual hmun eng emaw zat a min a, ruang eng emaw zat inphawrh a ngai a, inphumsawn ngaiin tiang chuan kan tuar a ni. Tichuan, tawite kan sawi duh chu thuhriltu ropui tak khawvel pum huap a, kan thuhriltu ropui Bill Graham-a chuan tawitein ti hian a sawi a, Harsatna vawr tawh pawh kan chungah thleng se vanramin a tihdam theih loh a awm lo a ti a. Chhiatna vawr tawp thihna rakthlak tak mai pawh hi kan chungah lo thleng mah se la, ringtutena kan beisei leh kan inhnahna vanram hian tihdam theih loh a nei lo a, chu chu kan inhnahna a ni. Vawiinah hian Central yma tena chhiatna tuartute kan inkuangkuah theihna ban hi a tawi em em a. Kan inkuangkuah vek thei lo, kan inkuangkuah seng lo tih pawh kan hria. Amaherawhchu kan tawrhpuina leh kan hmangaihna te u lantir nan eng emaw thil tlem te kan tih ve hi vawiinah hian min lo pawmsak theuh tur pawhin kan han ngen hmasa che u a ni. Awle kan GS ina report a pek a, tarlan ang khan mitthi Mizo he ram leilung Mizoram leilung fate laia cheng nghet te mi 29 kan inchan a, chung chu chhungkaw 11 atangin a ni a. Tunah hian chung chhungkaw 11 te tanpuina chu a hmasa berin kan sem dawn a ni. Khawngaih takin min semsak turin kan Vice President Professor Lalnuntluanga lo chhuak se kha helaiah hian tin kan nula te lo in ring ula, khawngaih takin kha lamah khan kan kal anga a dawm tur a kha tichuan a ngaiah kan let leh mai anga khawngaih Nutluang te rawn tawih phei hret se la, kan nula te khan rawn va ngaih phei se la, he lamah zel chuan kan lawn chho vang a tichuan ah hetlam hi kan kal tlang mai dawn nia, kan kha lam atangin kan kal ang kan dawng a tikhan kan kal tlang zel dawn nia, tin thlalak tu te kha i lo inthlahrung lo ula. Tunlaiah chuan thlalak hi a pawimawh tawh a, kan document tha te a ni zel tawh a, chuvangin still camera emaw video camera la tur te pawh khan thalai mipui kar lo inziah emaw ngai deuh pawh ni se an lo hrethiam dawn nia. Awle kan tarlan tak ang khan chhungkaw 11 te hnen atangin kan sem dawn a ni. Khawngaih takin a hmasa berin Pu Ar Lalmuanzova te chhungkua mi pathumin nunna an chan a, a nupui Pi Lalnunsiami leh an fanu Deborah Lalawmawmi te khawngaih takin an chhungkaw aiawh a Central YMA in a tanpuina ralna kan hlan dawng tur khawngaihin lo kal sela. Pu Muanzova te fanu a lo kal e. A dawtleiah Pu H Lalrinmawia te chhungkua aiawh an ni hi Pu H Lalrinmawia leh a nupui Pi Lalramthangi ten chhiat tawkin nunna an chang ve ve a ni. An fanu an chhungkua a la dang awm chhunin a rawn dawng a ni. Salem vengah Pu Laltanpuia leh Pi Lalhriatpuite nupa leh an fanu Pi Lalvohbiki ten nunna an chan a, an chhungkaw aiawh a, an Central YMA-in a tanpuina ralna dawng tur khawngaihin lo kal leh sela, Salem veng atangin Branch aiawh kal dan awm em aw? Aw Pu Fela. An Branch Secretary an kal e. An ni hi an chhungkuain a cheng zawng an boral tak avangin an in a awm tawh bawk si lo a, hmun dangah te an awm avangin vawiinah hian an rawn kal remchang lo a ni ang e. Tin, tunah hian Falkawna unau Pu Lalthansanga leh Lalhmangaihzuali te nunna channa ah khan hetiang hian ruahmanna Central YMA chuan a siam a, Pu Lalthanzama fanu lo kal sela khawngaih takin cheng singa in an ni hi an ral a natin hemi zawh hian Pi Lalhmangaihzuali nuna chan ta hi fanu helai hmun a awm lo vangin Pu Kap Lira Pu Kap Lira in a dawng dawn a, Pu Kap Lira lo kal lo nih pawn a fanu a remchang lo kal mai sela tha nge. Pu Kap Hlira aiawh lo kal khan kawngaihin lo zawng ve leh sela. Anni hi report ah chhungkaw khat anga report a duh avangin chhungkaw khat angin kan han tir marawh chu cheng hrang deuh an lo nih avangin ti hian ruahmanna chawpchilh takin kan han siam thar a ni e. Tin, Kelsih atangin Pi Lalnunziri nunna chan ta chhungte aiawh lo kal sela. Kelsih atangin Pu Lalthangfala thiannu a ni a, Pi Lalrinmawii hi. Awle kan Vice President kan lawm e kan ti phawt mai nge a lo sawi tur hi kama kan lo ding rei lutuk palh ang tih te kan in lal duh thlang a ti chhungkua aiawha lo dawng tur khawngaih takin lo kal ve leh sela an ni chhungkua atang hian an fanu baby la rem Zoremsiami tin baby Zoremsiami fanu Gloria MS Lamliani tin Pu Duhthlanga fanu Dorothy Lalruatkimi leh An tupa Abel Lalmalsawma ten nunna an chan a, tin he an in vekah hian an nau pakhat chhungkaw hrang ami hemi zan hian a lo riak a, tichuan an zingah nunna chan zingah a tel ve a, Freddy Thangtluanga son of pa Hlira te chhungkua atangin khawngaih takin lo kal ve ta sela. Maubawk atangin Pi Lalrimawi chin ami kha an kan puan sual a ni. KLC kan tih kha Maubawk tur a ni. Lalnunziri tih kha kan pe dawn ta. Aw, Pi Lalrimawii, Waifoka Thangfal Maubawk tih kha hmangaihin rawn kal ve leh sela, Maubawk atangin. Nupui zawk chu a ni. Ching khan an nupui te hming an pasal te hming kan nupa in nunna an chan a, an in leh lo an chan vek bawk a. Pu Matthew Lalchhani Hima leh Pi Vanlalruali te aiawh lo kal ve leh sela. An hriat theuh angin mel thumah chhungkaw pakhat atangin tan a, an ni zing atang hian YMA te an theih tawp an ruang kan zawm chung pawh kan hmuh theih tak loh te pawh kha an la awm a ni. Pu Lalthakima te chhungkaw aiawhin khawngaiin takin rawn kal ve ta sela. Pu Lalthakima tin Pu Lalremtluanga. Lalduhawmi, Lalhlimpuia, Lalvenhima leh Ramdinsanga te nunna an chan a ni. Mahni lawk mai khan Zema bawkah ruahsur nasa tak avangin mi pathumin nunna an chan a, Pu Isaac Chhangte, Pi Sila Rinchhani leh an fanu Abigail Lalchhanhimi ten Khawngaih takin an aiawh rawn kal ve leh sela. Sawma kan lawm e. Branch vawng chhunga mi 32 te, chhungkaw 32 te hnenah kan sem chhunchawm leh dawn a ni. Anni hi cheng 27 theuhin chhawmdawlna tanpuina kan inhlan dawn a ni. Ngei mai rawn kal thei a. Kal a, tin. Kawmchhak min avang Pu Zira Thankima, Pu Sawihmingthanga.